Nei nge aw helai hi kan huan ania ui tunah khan chhang ban ka ei a chini tui nen helai hi vaimim a awm a a ei theih tep dawn a ni chuanin niminah khanin vaimim kha heta ar khi an buaipui em em chu nia helai mi hi maw a tui a lian pui pui a tui a helai hi ar nia helai hi an thing khawn ania chuan helai hi in ania bang ania room ania. Chuan hei kan in chu te lutuk hei hi in sak sa an lei ania nuaih thum leh singa in niin ka hria ka hre tawh lo chuanin kan kal ange duhsak hi a khuh a hei helai hi hmarcha te chu tam alawm lai hi hmarcha maw kan mal ange. Helai hmarcha hi ka nghak sawn hei ui thin thang te pawh a awm teuh mai chuan hei hi dawr ania hei hi mai an leh iskut ania hei hi in kha a ni ta a chuan tihian kan han phei zel a lakhuih thei tam lutuk mai hi a awm teuh a nih chu hei maw chuan hianin lakhuih thei hi tam zai hi chhiar sen lo a ni hi so many pineapple pineapple tam lutuk chuan lai hi kawr ania hei nimin a ka vei mim eng a ka thlak mim ban ania helai hian bawlhhlawh bawm khawr ania an hal thin a helai ram hi tlai khaw tui khaw te an awm a chuan tian kan phei leh nga kan la thuak thuak anga fu te bahkhawr te lam bak te hei hi phui hnam te a awm a chuan kawng ni lo hian kan kal anga uiha chuan kan kal zel anga hei hi hei alo alo an lo tuar tawh a chuanin helai video hi kan dah ang e hian a fur te a awm a tah hian hei kawl thei a awm a kawl thei hi a chhung sen a nia a chhung sen a ni em aw ka hre lo a chhung sen niin ka hria chuanin tihian kan kal zel a mau tlem tlem a awm a helai hi sap thei a awm teuh a heta hi. Purple a awm a nimin ah khan kan ei teuh tawh hei maw sap thei tam lutuk helai pawh hi a rah teuh mai a rah tam lutuk umm thingpui lutuk Kan thenawm te in sak ania keini chu kan la rek thei lutuk a kan la sa ve zo lo a chuanin hei khawlai pawh awm diah duah a ni hi hei hei an hling ania hei sap thei chu zam teuh mai chuan khi kan in chu khi tiat leh te khi nia. In hi mi sak sa nia kan sak a ni lo a awm sa awm ang angin ah cheng pawh an tlem a ka nu leh pa chauh an cheng a chuvangin hei hi an awm ta mai a ni sakna tur kan nei bawk si lo maw chuanin hetah hianin ui khuai hei hi ka pa tui khur a nia chuan. Khawl kha an dah maw ka tia khawnge an khawl chu ka hmu lo nge e heta hi an tui pump khawl khawl tel te an lei a chuan hei hian chak tawkin a pump thin a nih chu helai hi an tui khur a nih hi helai hi an tui khur te a nia tihian duh chuan hetah pawh hian a inbual thei a nih hi kan thu tawk tawk ila maw tui hi fim lutuk tui hna hi a lo luang thla her her a. Umm tihian khi te a lo luang thla her her a nih chu tihian hemi tui hi an test tir a a tha a nih chu maw in tlak a nih chu ph e an test tir a tui khawl a nih hi tihian a luang char char engtik lai pawhin a luang a hei pineapple te hi tam lutuk hei neem te chuan hei tiang lai thih lung hi. Lung sakhat tih hi in sakna atana pawh tlak a lung hi tha lutuk chuanin hei. Kawhte bel chu a la kawh vak lo a nih hi hei saw lai saw thenawm kan nei ve bawk a chuan heti hian ama bahkhawr te nen hei sihhneh niin ka hria hei behlawi te ti hian a awm a chuan hei dawl a awm bawk a hei hi heti lai hi vawiin hi ni sawm ania ni sawm nge ni kua ania chuan june ni 20 pathum hi kan flight ania champhai kal te kan la ngai a ka nau te kan tlawh dawn a hei kan inhmun vel ka ka la kual mai mai a ni hi hei heti hian chuan khulai khu public tui khur a awm a khulai khuan public tui khur a awm a khu ti laiah khu pawl te kha maw ka kal hnaih kher a ngai a nih hi helaiah hianin kan kal a awm te hi ka kalna tur hi a na lutuk min chhun sup sup mai hling an nei nih hi an na lutuk heti an kal ang khawlai khaw public tui khur ania khu an lo siam tha tawh helai hi thei te te a awm a nih hi chuan hei thingthupui hei zawng ta a ni em te an awm a chuanin hei ti lai pal hung hi a inhung dan hi cheng chung a hei bahkhawr hlir a ni bahkhawr hlir tam lutuk bahkhawr an rawn chho leh mai a duh duh na lai hian ui bahkhawr hmun vek a nih hi rahna lai tur pawh a awm lo hei serthlum a nia hei serthlum chuan hetia khi khi kan in chu ni ta a chuanin helai hi khang huh a awm a khang huh te pawh hi mal thei a nih hi duh chuan maw tihian kan kal anga huan hi thlawh fai a ngai a mahse helai hi khang huh a awm a chuan hei hi eng nge ka hre lo bepawr a niang a awm dan hi bepawr a nih ka ring hemi hi chuan helai theihai a nia an chho zel a nge ui chhoh zel na lai tur pawh a awm lo nih hi rah tur pawh a awm lo chuan hei helai pawh bepawr a awm leh a lam bak chu ei sen loh a awm a nih hi hei a thlo nel nual tawh a chu ka vak ve mai mai a ni hi hei hi maitam tawk a nih hi maitam tawk a nia helai hi kawng chhoh na lai tur chu a nia hei an hling kha sap thei hei hi dragon fruit a nia hei an par dawn tih te a mahse kan ei hman ve dawn lo a nih hi a lung vel te chu khawk rawk hle mai hei strawberry nia lian pui pui te pawh a rah ve thin a helai hi kan cham kawm chhak te chu in lian pui pui an sa chuan hei eng nge an khawh dup mai ho lo mai ang. Tihian an chho leh a ni. Khati zawng kha a ni e kan inbul huan vel chu maw hei tawk te te pawh a awm a hei hi thing vel hi an kham hemi hnim hnah hi sawt atanga ka nu lak a nia tihian tuikhur kawng hi tah hian a awm a. Ui ka chuan chu va thip ve min lo at a nih hi tihian hetah hian te an hawng a engtin nge an hawng le hetiang an hawng a chuanin khu helai hi tuikhur kawng a nia tihian an chhuk thla a nih kha maw tihian. Helai hi iskut te pawh tih reuh te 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 rah anih hi pawn a ni hi ka nu ta tho aniang ka ring helai hi iskut te reuh te rah ti zawng kha saw in saw in hnuaiah washing machine kan dah a in hi chu lian lutuk lo mahse. Ka nu leh pa tan chuan a tawk chiah a mahse kan haw kim vek chuan kan tawt ve lutuk a helai kawng chho hi step heti lai step hi an lo siam a hei sang lutuk a chuan. Helai hi kawngpui an siam dawn a nakinah cement ang khan chuan heti lai hi nia hei hi kan in chu a ni ta a helai hi thuk thil an chhumna thin a nia hei an dragon fruit pawh helai hi tiang hei tui zem lian lutuk mai hi ka pa pension khan an pe a hei. Helai mi hi cute hlawm lutuk hei maw hei japan zawng tah te a awm a zawng tah hi kawng hi thi dawn a tia chuan sawtlaiah chuan ka pa bike in a nia hei hi bike a dah a tah hian heti laiah hian bike a dah a kan han en chiang chu hei hi a bike in ve a nia. Pa te lo tawng a ni hei khuh thlap a tah hian a dah a chuanin helai hi kalvat tih hi a awm bawk a hian he lampang chin zawng hi kan ram a nia tun hi vawikhat ka kalna he lampang hi ka haw hnuah vawikhat ka kalna a ni tihian. Saw lai saw kan in chu chhungte pawh a lang chiang khawp mai umm tah tuikhur leh lampang zawng khaw kan ram a nia hei a sak in sakna neih chuan a sak duai theih balhla kung teng te pawh hi a vain an la ni vek a tah khuan a awm hetiang a awm a chuanin tihian a kam phei char char. Thil a awm dar dar a saw in chu a chhiat chhiah hianin hei lo kan nei si lo maw heta hi naupang ten an ar an awm hi an mahni inthar a nia khawlai pawh an inthar a nih khaw chuanin tah hianin. Kawng hi tianga cement tur hi nia an la cement lo a helai hi kan veng chu ni ve a hei lai chuan cement vek tawh maw motor pawh a chhuk thla thei tawh hei tikhian kawng khi a awm a nuam em em a kan in phei lai te khan la cement lo a hei step pawh an nei bik chuang lo a nih hi hetah kan in piah ah te pawh hian mi an awm ve a. Mi pangpar te pawh an khawi ve teuh mai a nei ve nasa lutuk ui pangang an ang an pangpar hi heta ho mi te pawh an awm a nih hi kawng chhe deuh deuh ah te pawh an kal ve tho a ni maw mi hi e in alo awm ve teuh a nih hi ka lo kal ngai lo a he lampang hi kan in piah ah te pawh in awm a nih hi saw lampang saw sai tual a nia keini hi keifang police veng a nia. Ka hriat ang tawk tawk ka sawi ve ni hi nakinah ka fanu ten an la en duh ve tan hei in te pawh tha em em lo te pawh awm a ni helam ah pawh hian maw hetiang a in tawp ber chu kan nih bik loh hi in te chu awm ve hetiang mi an hreawm an ti ve ngawt ang an kawng hi hei in sak that te pawh an tum a nih hmel helai hi tawp a nia ka ring hei. Awm ve nual mai heta tang hian an kal a nih chuanin ruah sur vein an ke chu diak ve duh ngawt ang heta hi kawng alo awm ve bawk a ni tihian saw lai biakinn sawn in he khutah thlang lamah te pawh khan a awm a ni khu khu lampangah te pawh khan a awm ve bawk a ni aw chuanin hei lai te kha kan veng chu nia. A kawng chung lampang kha kawngpui kha a ni ta a hnai ve lutuk alawm hei tui point te pawh a awm a chuanin eng eng emawni an dah khawm ve bawk a in chu tihian pum ve uaih na tur hi an nei la tha tur nia. Hei lampang hi thenawm te nia helai khilai kawng tawp khi kawngpui a nia main road that's main road and right here we came down and just then our home chuanin tah kan phei leh tawh ang a sawlai kha a ni mai chuan a kawng chung saw khi kawngpui. A hnuai saw room ania tikhan ka morning walk chu ka zo ta kan khar tawh mai hi aw.